Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Mathaia bung 24 na Temple chhiat tur thu. Tin, Isua chu Pathian biakin ata a chhuak a, a kal dawn a. Tin, a zirtirte chu Pathian biakin te entir turin a hnenah an lo kal a. Ani erawh chuan an hnenah, Heng zawng zawng hi in hmu maw? Tih tak meuhin ka hrilh a che u. Tih chim lova lung intiang reng reng hetah a awm lovang, ti a a chhang a. Harsatna leh tih duh dahna. Tin, Olive tlangah chuan a thut laiin zirtirte chu anmahni chauhin a hnenah an kal a. Chung chu engtikah nge a lo awm ang? I lo kal lehna leh khawvel tawpna chhinchhiahna chu enge ni ang? Min hrilh rawh an ti a. Tin, Isua'n a chhang a, an hnenah, Tuman an tih der loh nan che u fimkhur rawh u. Mi tam tak, Krista chu ka ni, tiin keima hming chhalin an lo kal ang a, mi tam tak an tih der dawn si a. Tin, indo thu leh indo thuthang in la hria ang, in mangan loh nan fimkhur rawh u. Chung chu a lo thleng tur reng a ni. Nimahsela, tawpna chu a la ni rih lovang. Hnam hrang leh hnam hrang an indo vang a, ram hrang leh ram hrang an indo vang a, hmun hrang hrangah ṭam te a tla ang a, lir te a nghing ang. Chung zawng zawng chu nau vei ṭan tirhna a ni. Chumi hunah chuan hreawm tuar turin an man tir ang cheu a, an ti hlum ang che u. Ka hming avangin hnam zawng zawng huat in ni ang. Chumi hunah chuan mi tam tak an tlu ang a, an inman tir tawn ang a, an inhaw tawn ang. Zawlnei der tam tak pawh an lo chhuak ang a, mi tam tak an tih der ang. Tin, sual a la pun dawn avangin mi tam zawk hmangaihna chu a la dai ang. Nimahsela a tawp thlenga tuar peih apiang chumi ngei chu chhandamin a awm ang. Tin, he ram chanchin tha hi hnam zawng zawng hriat tirna turin, Khawvel zawng zawngah hrilhin a la awm ang a, chumi zawhah chuan tawpna chu a lo thleng ang. Rapthlak el tiang. Chuti chuan titiau tuten awm Zawlnei Daniela sawia kha hmun thianghlima dinga in hmuh hunah chuan a chhiar apiangin a awmzia hre rawh se. Judai rama awmte chu tlangah te tlan bo rawh se. Inchunga awm chu a ina englo chuh turin chhuk suh se. Tin, lova awm chu a puan chuh turin kir leh suh se. Chung niah chuan raite leh nau no pawm te chung chu a pik ang. Tin, in tlanbo hun tur chu thlasikah emaw, chawlhniah emaw a lo thlen loh nan tawngtai rawh u. Chumi hunah chuan hrehawm nasa tak a awm dawn si a. Chutianga nasa reng reng chu leilung pian tir ata tun thlengin a la awm ngai lova, awm pawh engtikah mah a awm leh hek tawh lovang. Tin chung ni te chu tih tawi ni suh se la, mihring reng reng damin an chhuak lovang. Nimahsela, thlan te avang chuan chung ni te chu tih tawi a ni ang. Chutih hunah chuan tu pawhin in hnenah, Enteh, Krista chu heta hi a awm emaw, heta hi emaw an tih chuan awih suh ang che u. Krista derte leh zawlnei derte an lo chhuak dawn si a. Chung chuan thei ang sela, thlante meuh pawh an tih der theih nan chhinchhiahna leh thil mak ropui tak te an ti ang. Ngai teh u, ka hrilh lawk tawh che u hi. Chutichuan in hnenah, Ngai teh u, thlalerah a awm an tih che u chuan kal chhuak suh u, pindan chhungrilah te a awm an tih che u chuan awih duh suh u. Kawl chhak lamah a lo phe chhuak a, thlang lam thleng pawhin a lang thin a. Mihring fapa lo kal lehna chu chutiang chu a ni dawn si a, khawiah pawh saruang awmna apiangah mulukawlh te pawh an awm khawm ang. Mihring fapa lo kal lehna. Nimahsela, chung ni hrehawm hnu lawkah chuan ni tih thimin a awm ang a, thla a eng tawh lovang a, van atangin arsi te a lo tla ang a, van thil tih theihna te chu tihnghin a ni ang. Chutih hunah chuan mihring fapa chhinchhiahna chu vanah a lang ang. Chumi hunah chuan leia chi tinin an awmte an inchum ang a. Mihring fapa hi thil tih theihna leh a ropuina nasa tak nen van chhum chunga lo kal an hmu ang. Tin, a van tirhkohte chu tawtawrawt ri nasa tak nen a tir chhuak ang. Anni chuan a thlante chu kawl kil li ata van tawp atanga a tawp lehlam thlengin an lawr khawm ang. Theipui kung atanga zir tur. Tichuan, theipui kungah hian a tehkhin thu zir rawh u. A ṭang a lo nawva, a hnah a lo chawr chuan nipui a thaw dawn tih in hre ṭhin. Chutiang bawkin nangni pawhin chung zawng zawng chu in hmuh hun chuan amah chu a lo hnai tawh a, kawngka bul ngeiah a awm tih i hria ang che u. Tih tak meuhin ka hrilh a che u. Chung zawng zawng chu a thlen kim hma loh zawng tunlai chhuante hi an ral lo vang. Lei leh van a ral ang a, ka thu erawh chu a ral lo vang. A hun leh ni tuma hriat loh. Nimahsela, chumi ni leh a hun thu chu Pa chauh lo chuan tuman vana vantirhkohte pawhin, Fapa pawhin an hre lo. Tin, Nova dam lai ang bawk kha mihring Fapa a lo kal lehna chu a ni ang. Chung ni tui let hma te chuan Nova lawnga a luh ni thlengin an eiin an bar a, nupui pasal an innei thin. Tui a lo let a, an za a a lak bo vek hma loh chuan engmah an hre lo va. Mihring fapa lo kal lehna chu chutiang bawk chu a ni ang. Chumi hunah chuan lovah mi pahnih an awm ang a, pakhat chu kal bopuiin a awm ang, pakhat chu hnutchhiahin a awm ang. Hmeichhe pahnih buh rawt sawmnaah buh rawt sawmin an awm ang a, pakhat chu kal bopuiin a awm ang a, pakhat chu hnutchhiahin a awm ang. Chutichuan, ngaihven rawh u, eng niah nge in Lalpa a lo kal dawn in hre si lo. Nimahsela, hei hi hre rawh u, rukru a lo kal hun tur in neitu in hria sela, a veng ang a, a inreh pawh tir lo vang. Chuvangin, nangni pawh inring ringin awm rawh u. Inrin loh hunah mihring fapa a lo kal dawn si a. Chhiahhlawh rinawm leh rinawm lo. Bawi rinawm, fing tak, a puiin a hun apianga an chaw chan tur, semsak tura a chhungte chunga hotua a siam chu tu ber nge ni ang le? A pu a lo kal huna bawi chutiang tia a rawn hmuh chu a eng a thawl ang tih tak meuhin ka hrilh a che u. A neih zawng zawng chungah hotua a siam ang. Amah erawh chu bawi sual chuan a rilruin. Ka pu a lo kal lawk dawn lo ve, tiin a bawipuite lo vel ta se la, mi ruite hnenah eiin bar se la. Chu bawia pu chu a rin loh niah a hriat loh laiin a lo kal ang a, bunghniah a rawn chhuah ang a, mi ver vek te chan ang a chantir ang, chutah chuan ṭah leh ha ṭhial chu a awm ang. Lalpan a thu kan ti rik te, kan zatan mal min sawpsak leh ṭheuh rawh se.